February ni somni panga ninga ni jing lama Russia in Ukraine a beih avanga indona chhuak chu alakal vung zela Russia in ngawrh taka beih zelin Ukraine khawpui Kyiv kawtthler te pawh indona tual a chang chho mek zelani mipui tam takin anin lum tlan sanin metro le hnuai bunker ate an tom hloma tuna hian Ukraine mi zani dawnin nunna an chan to a zathum chuang in hliam an tuar mek ani mi nuai chuang in an ram tlan sanin Poland an lut to bok khovel ram sang ten an sipai te nuk dok tura an ngen na chu ngai poimo du lavin Russia hian kil sang atangin khomwal thona le tuipui atang ten ala bei renga heti la hian Ukraine ram president Volodymyr Zelensky chuan an tlom don lova theitopin an beile zel don ani tiin wartakin ala soibok hein dona rap thlak taka hian chanchin lungchia thlak tak a thleng meka Ukraine ram thalai tam tak an ram chan himnan anin pe in Russia sipai te bei tur hian an thok chhuak ani Ukrainian sipai pakhat chuan an ram chan himnan bom in me puah chilin anunna a hlan ani Russia sipai le ral thuam ten an khawpui an lu khung mai tur dan nan le ti khotlai nan mani bom in me puah chilin a thi chil ani hemerin huaisen hi Vitali Skakun Vladimirovich ania ninga ni khan Crimea bul Kherson region a leido Henichesk bridge a bom tipuakin a thi chil ani Ukrainian battalion ten Russia tank te dangbet turin bridge hi bom turin ti ania Vladimirovich hi aramtan ain volunteer ni ti General Staff of the Armed Forces chuan puang huntam an nei to lo ti asia huaisen takin ain pumpek Vladimirovich thil ti awang hian Russia sipai ten an lu khung mai tur laka Ukrainian Armed Forces ten chanmun anin siam rem thei pha ti an soya athisen hi athlonin aluang lowanga aphu nge choi moina hlan ani nge yang ti an soibok ani voin khan UN Security Council chu thukhomin Russia in Ukraine a beih demna condemnation resolution USA le Albania ramten an putlu chu vote thak ania amai ro chu UN permanent member le tunthla atana Security Council president nimek Russia in a veto power a man tak si awangin he resolution hi atlang theiri lo ani he resolution vote na hian India China le UAE te chuan vote velovin an abstain ani engwanga abstain nge ani ti zona chu iwena India IO2 TS Tirumurti chuan hetiang hian a chang Ukraine rama thil thleng chu India chuan poeti in he boina ti top tur hian a thei top a chu meka in ti boina reng hi in biak na manga soifel chi ania amai ro chu thil har sa tak aniri a chu poi hle ani ati in biak na tha om thei hi India du dan ania chuwang chuan tuna tan chan bik ne angalan hi India in adu ri lawani ti in asoi hemin hu hian Ukraine president Volodymyr Zelensky chuan India prime minister Narendra Modi chu bia in anramtan political support peturin angel ani heti meglai hian Russia president Vladimir Putin hian Ukraine mai baka Soviet Union nuaya ram sang tuna independent countries launi to te arun belzel hlauthon na alian hlea chuwang chuan US le NATO te anin ring hlea jet fighter chaberber indomanro chaberber te Lithuania Bulgaria Estonia te an chop to a da belzel po an latumani Baltic Sea te indolong za somga chuang an chop to boka tin Britain po in battle tanks tam tak Bulgaria le Poland ate ada meka Poland hian NATO hian manro sang a chop sa mek bok ani amai ro chu US Army le NATO te hi Ukraine an lut don lova hei achan chu Third World War a chu mai a hlo omwang ani NATO le US Army te hian refugee lodon son le ven himna an thok mek ani